Hei hi All India Radio, Aizawl a ni. Documentary Feature. Tun tum Documentary Feature hunah chuan Mizo pasal tha huaisen leh hming thang tai tisena chanchin ngaihnawm deuh mai ka ngaithla ho dawn nia. A ziaktu hi Sila Nunchanga, Aizawl Bawngkawn awm a ni a, a chhiartute hi Lalthakima leh Lalrinpuii te an ni. Hnam dang hovin min hriat dan chuan Mizo chu Milula hnam tih a ni. Tlang khat atanga thlir chuan a dik viau mai. Chhan nei lovin Mizo hian tumah kut an thlak ngawt ngai lova, an thin ur erawh chuan phuba lak an duh tlat thung a ni. Mahni lalna khua theuh humhalh a, an lalram tih zauh duhin lal dang khua an run mai zawk a ni. Huai ber, thei ber, ropui ber nih an inchuh a ni ber mai. Hnam dangte nen pawh an indo fo va, hnehtu nih duhin an inrun fo bawk a ni. Taitesena hian sahranga kah kan hre lova, ral a thah kan hre hek lo. Nimahsela, Mizo pasaltha te zinga a ropui ber pawla chhiar a ni tlat si. Tuma tluk rual lova mi tlawm ngai a nih vang hian chawimawi hi a phu na rawh e. Kum sangkhat zariat sawmriat bawr vel khan Khawri hnimah a piang a, a lai ah hming chu Ralthat chhunga a ni a, Khiangte hnam a ni. Nimahsela, a naupan laiin a biang a tai hlar thin a, chuvanga Taitesena tia ko ta an ni a, a hming tak Ralthat chhunga tih atang hian an chhungkua hi an duai lo hle ang tih a rinawm. A pa chu Khalhvunga a ni a, A nu chu Dothangi a ni. Farnu pakhat kawl hnuai a nei a, a nau a pian hnu maiah a pa in a thihsan a. An unau chu tulpui lovin a nu chuan rei lo te ah pasal dang a neihsan a, hei hi uire anga ngaih a ni a. Taitesena te unau chu a pa nau Pahangan a enkawl ta a. Pahanga te nupa hi mi rilru tluang tak an ni a. Taitesena te unau pawh hi hrin hran an nih hriat loh khawpin an hmangaih a, Buh leh balah an hmui ngil a, khawtlangah pawh mi zah kai phak an ni a. Naupang a nih lai atangin Taitesena hi a hriselin a harh vang hle a, sial a lawm em em mai bawk a. Zing hma takah a tho va, khawlaia sial lo bawk zawng zawng chu a chhiar a, an sial ni lo pawh tute sial nge tih a hriatsak vek a. Tin, an chaw ei lai pawhin miin sial an insi an tih tawh chuan thleng a thawhsan a, a tlan nal nal peih zel a. A nuin pasal dang a neih san leh avang hian a rilru a na tawp thei lo va, chuvangin a nu chu a do ngat ngat a. Vawikhat chu a thiante nen ramah an kal a, Taitesena chuan pangkai a lo va, a che sual a, pangkai kung atang chuan a tla a, a ban ruh a pelh a, ina an haw chuan a pa Pahanga chuan a lo hmeh rem sak a. Taitesena chu vawikhat mah a ṭe chhuak lo va, na ti lo ang hmiahin a awm a. Amah hringtunu Dothangi chuan a intipalh tih a hriatin artui a rawn pe a, mahse Taitesena chuan a ei duh lo va, Paih vek rawh u, a ti a. Kum khat chu an lovah Taitesena te chuan dawnfawh an thar ve lo va, a nu Dothangi chuan Taitesena nau hnenah, Kan lova dawnfawh va phur rawh u, a ti a. A nau Kawli chuan a va phur a, in a lo thlen chuan Taitesena chuan a nute lova an phurh tih a lo hria a. Kawmchara a paih keh vek duh hial a, chuti khawp chuan a nu chungah chuan a thinrim a. A tlangval hnuin vawikhat chu a ni in a puan ven tur ngo te kherh a tah sak a, a chan ve dawn a tah zawh hnuin a dumna tur ching an nei ta lova. A ni chuan Taitesena nau Kawli hnenah chuan I nu ten ching chu an ngah kha zu dil rawh a ti a. A hnuah Taitesena chuan a nute chingdum an hmang tel ve tih a hre leh si a, a ni puan tah zawh tep tawh chu dawhthlengah a rawt sawm barh mai a ni. Nikhat chu a thianpa nen nula puan tah rim an tum a, an kalna turah chuan a nu a hmu a, Taitesena chu a kir leh ta daih a. Mi zaidam tak ni mah se, a nu chunga a rilru natna hi a ti lang nasa hle a, tute inah pawh leng dawn se, inchhungah a nu aw a hriat phawt chuan a kir leh duh zel a ni. Hmanlai chuan tlangval leh mipa naupang te, pa ho te hi zanriah ei kham ve leh Zawlbukah an chhuak khawm a, naupang an tir kat nasa hle thin a. Zawlbuk mei chhawmtu berah an hmang a, mei an tuah alh deuh chuan a alh lutuk a sa an ti a, an tuah alh loh deuh leh a thim an ti bawk si a. Taitesena chuan naupang nun hrehawm lutuk chu ti reh a tum ta a, Zawlbuk tap leh bawhbel inkarah a ding a, Tlem te tein meiah chuan thing nawi a vawm lut reng a, tlangvalin naupang an tirh chuan keiman kan ti ange, hei ka inring sa reng alawm a ti a, naupang ho chu a chet khalh ta zung zung a. Taitesena hriata naupang tirh chu amah Taitesena tir an ni ta zel mai a, chuvangin a bulah tuman naupang an tir ngam ta lo va. Thlasik lai pawhin Taitesena chu Zawlbuk bawhbel bula tui um dahna ah a mu a, puan pakhat a veng a, puan pakhat a sin a, tlangval vawt ti mei chhawm tha an awmin, In muhil thei na nge? Ka bulah lo mu rawh u, puan ka lo zawn ang cheu. Ka puan hi a lum a nia, a lo ti thei reng thin a ni. Mipa fa chu huaisen leh tlawmngaia in el reng an ni a, vawikhat chu Zawlbuk chung di an chih laiin ruah a sur a, thli vawt a tleh a, Tumah in an chih peih lova, Taitesena erawh chu ruah sur lo ang maiin a chih hmiah hmiah a, lo chhuk rawh an tih pawhin a chhuk duh lova, tlangval intiam rualin an han pawt thla lui ta ringawt a ni. Taitesena hun lai hian sap hovin Mizoram an awp tawh a, inrun leh indo a awm tawh lova, mahse ramchhuah erawh chu an la ching reng tho va. Vawikhat chu Teireiah an ramchhuak a, lui dung an zawh a, An hotupa Zingkela chuan lungchang lungtat atana tha deuh mai hi a hmu a, He lung chu lungtatah a va tha em? Lam hla deuh lo sela chu ah hawnah ka duh mang e, a ti a. Taitesena chuan a rukin lung chu a ak a, in an thlen chuan, Ka pu, lungtata i duh kha hei ka ah haw sak che asin tiin a pe a. Zingkela chuan, Ka tawng ve mai mai a nih kha mawle, a rih tham vei nen, a ti a, hrilhhai takin lung chu a la ta a. Vawikhat chu Tuipuiah zan sawmriak buhfai nen an ram chhuak a, Saikah tum an ni a, Sairam an thlen chuan chawhmeh a lo vang hle a, an hotupa chuan, Naktuk chu chawhmeh kan nei dawn hauh lo mai, vawiina kan tumbu hmuh te kha lakna chang kan lo hre lo a ni, a ti a. Taitesena chuan an hotupa thusawi chu a hre reng a, an muhil vek ta tiin a tho va, meichher a siam a, An kalna hnuah chuan a kir leh nal nal a, an tumbu hmuh te chu a va la a. An buka a kir leh chuan thawm dim takin tuk thuan hmeh atan a lo siam diam a. Tuk dangah chuan Taitesena hi a tho hma ber a ni thin a, hemi tum erawh hi chuan a hah deuh a niang, a tho tlai berah a tang a. An hotupa a thawh a, chawhmeh siamsa diam a han hmuh chuan, Duh a sawi pawh ka ni lo asin mawle, ka ka a ku a, ka han sawi satliah mai mai a nih kha, a ti a, a zak hle a. A hriat a miin an duh zawng an sawiin tihsak thei a nih chuan a hlat leh a hnaih sawi lovin chhun leh zan pawh thlir lovin Taitesena chuan tihsak a tum zel thin a, chuvangin tumahin a bulah an duh zawng pawh an sawi ngam thin lo a ni. Vawikhat pawh an khaw pasal tha te chuan ram chhuah an rel a, Taitesena chuan a hnungzangah khawihlipui a vei tan a, chuti chung chuan ram chhuahna ah chuan a kal lui ve ta tho va, zan sawm an riak a, an hlawhtling hle a. Sarep chu bawm rang khat theuhin an phur haw a, kawt chhuahah chuan ramchhuak ho chu an chhungten an lo hmuak a, an thil phurh chu an lo chhawk den den hlawm a. Taitesena pawh a farnu kawl hnuaiin a lo hmuak a, chhawk a han tum chuan, A ngai lo, ka hah lo ve, a ti tlat a. Kawl hnuaii chuan, Mite pawh an inchhawk vek si a, a zahthlak, ka chhawk ve duh reng reng che a ni, a ti a. A phur chu a lak luih sak a, phur an han inhlan chuan Taitesena hnungzang khawihli hnai leh a bawmrang phurh chu a lo inchar tlat mai a. A thianten a pan an han hmuh chuan hei ang pan nasa nei chung hian a tlawm ngai berah a tang a, na pawh ti lo mah se a khua te tal chu sik ve awm tak, engmah kan hriatpui hauh si lo an ti a, mak an ti hle a. Ser hmuna an awm laiin an lal Hrangvunga chuan an khaw tlangvala huaisen leh tlawm ngai ber hriat a duh a. Zan khat chu mut reh tawhah a khawnbawl upamin a ko va, Hei le, thil pawimawh takah zual ko kalna tur ka nei thut mai a. Thla lah a thim bawk si. Kal peih an awm loh chuan ka muhil thei dawn lo va, tlawmngai peih an awm em aw? Zawlbuk a tlangval ho khum i zuk hrilh teh, a ti a. Zawlbuk hi lal inkawm thlang mai a awm thin a nia. Khawnbawl upa chu a chhuak a, tlangval ho chu an lo mu reh vek tawh a, lal thuchah chu a zuk sawi a. Tlangval ho chu tumah tho pei an awm lo va, khawnbawl upa chu a beidawng hman thelh tawh a, mahse mei engah chuan bahzara taite sena lo insiam mawlh mawlh chu a va hmu a, khawi lama kal tur nge tiin a zawt a, upa chuan, Ka hre bik hauh lo mai, lal inah han chho la, lalin a lo hrilh mai ang che, a ti a. Taite sena chu lal inah chuan a han chho va, Ka pu, zualko kal tur chuan hei ka rawn insiam a, khawi a kal tur nge? a ti a. Lal Hrangvunga chuan, Khawiah nge midang? a lo ti a, Taitesena chuan, Midang an ngai hleinem, keimah pawhin ka kal thei alawm, a ti a. Lal chuan, Taitesen, zan inah zual kova kalna tur ka nei lo. Lal tan tunge theihtawp chhuah peih a, tunge lal hmangaih ber tih hriat ka duh vang a ni. Hei, zu tuitling ka nei a, i indun teh ang, a ti a. Taitesena chuan zu chu a in duh lova, Zawlbuk a chhuk leh nghal mai a tum a. Mahse, an lalpa chuan a chelh luih tlat avangin zufang chu a inpui thei ta hram a. Zawlbuka a chhuk leh chuan a thiante chuan, Khawiah nge i kal? an lo ti a. Ani chuan, Lal inah ka kal bik lo, a tul vak lo a ni ang, a ti mai a. A tuk zingah lal chuan tlang au a ko va, Serhmun 300 khaw tlangvalah Taitesena'n lal a hmangaih ber a, A tlawm ngai ber bawk tiin veng tinah au kual rawh tiin a tir a. Taitesina'n tlang au a lo hriat chuan chuti khera au loh chu a va tha zawk em? Tun hnuah thil dang a lo la thleng leh anga tlin loh thleng thleng a tih a awl awm mang e a ti a, pawi a ti hle a. A pa pawhin fapa ka nei ta lo a nih hi a ti hial a ni. Eirawngbawl te, tuichawi leh thingphurh te hi hmeichhe hna bik a ngaih a ni a, hmeichhe awm lohna in te a nih ngawt loh chuan Tlangvalin hetiang chi hi hna hi thawh an tum ngai lo va, Taitesena erawh chuan parole pawhin mahni in chaw an inchhum a, tui an chawi a, keini pawhin engati nge kan tih lo bik ang, a ti a, hmeichhe hna a an ngaih zawng zawng pawh hreh miah lovin a thawk bawrh bawrh peih vek a. Enchhiat lovah pawh Taitesena hi tumahin an tluk lo va, buhfaia buhhum leh sazu ek tel pawh puar khawpin a ei thei zel a. An ram chhuahna a reng reng bar thum aia tam chaw a bar ngai lo va, tin chawbel sil hi a tih turah a ngai hmiah a. Val upate chuan Taitesena'n bar thum aia tam chaw a bar ngai lo tih chu an hre ta a. Bel ruak a sil pah a a ei ah tiin chaw khawrh zawh loh an ching ta a. A nu pawhin an ram chhuahna ah Taitesena'n chaw kawpuar a ei ngai lo tih a hria a, an ram chhuak an lo haw tlai chuan chaw a lo chhum teuh thin. Taitesena hi intihsiakna leh khawchhunga infiamna ang chi, inbuan, lungden, insuk nawr leh insuk herah te hian a tel ve ngai lo va, mipa inelna tur hmun chu ramhnuaiah a ni, a ti thin. A hming chu Ramdung leh Vang Mizo khua tawh phawtah chuan a thang chhuak a. Hetih lai hian sipai atang Mizo pakhat Chalruanga a awm a, Mizorama insual huai ber inmalbeiah chuan Mizo leh Vai tumahin an ngam loh tia an sawi a ni a. Taitesena hming a hriat chuan a helh em em a, velh tumin a kal ta a. Zu hmunah an intawng ta ngei a, Chalruanga chuan, Nang hi maw Taitesena an tih chu? Kei hi Mizo leh Vai ngam loh nei lo, mi huaisen ka ni a, mi cho ve a nih chuan ti rawh, insual teh ang, tiin a cho lui ta tlat mai a. Taitesena chuan, E, kei chu ka huaisen ve aw zawng lo, tumah ka ngam lo, miten zah an ngaih avangin hmingthatna ka hlawh ve mai mai a ni, a tih pawhin Chalruanga chuan, Hei leh chen vel tur che in ka lo kal a, khawi nge ka han beng reng reng teh ang che, a ti lui tlat mai a. Taitesena thin chuan a tuar ta bik lova, chutia mi tih luih tlat i tum a nih chuan inben mai mai te chu patling leh patling tan chuan a ho tham em mai, hmeichhe tih awm lek alawm, a ti a, banglaia kawl hnam chu a la a, hei hian i duhna lai takah mi sat rawh, inben te chuan a lo em mai, a ti a, kawl hnam chu a pe a. Chalruanga chuan a sat ngam aw zawng lo mai, a ding zum ta reng mai a, Taitesena chuan, Mi sat ngam lo a nih chuan i dah leh teh ang. Tun hnuah Sazukin sakei ka vel ang che, ka beng ang che, ti tawh ngai reng reng suh, a ti a. Chalruanga chuan mei a khup zul zul a, thupha a chawi ta ruai mai a ni. A hriat lovin Taitesena chu a chhungten a nupui tur an lo zawn sak a, an khaw nula hmeltha leh fel Thangrikhumi an bia a. Thangrikhumi nu leh pa te pawhin Taitesena chu an mi duh zawng tak a nih avangin harsatna engmah siam lovin an lo aw nghal mai a, man leh mual thlengin an sawi fel tawh a. A pa pa Hanga chuan i nupui turin Thangrikhumi kan lo bia a, anni pawhin rokhawlhna hran an lo siam lo va, mo nei turin kan ran zun leh ek te pawh a tam lai tak a nih hi, a ti a. Taitesena chuan, Ka pa, keini te chu nupui nei ve tur em maw kan nih le? Mi fanu te kan ti hrilh hai hma awm em mai. Kan hmingin lei pawh a dek tawh lo a nih hi, a lo ti a. A pa in Taitesena'n damrei a inrin loh zia a han hriat chuan lehlam a hawi a, a mittui a tla fap fap a, a ngawi ta reng a ni. Hetih lai hian sakei mihring seh ching sapin man eater an tih ang hi a awm a, a huaisarin a hrang em em a, a rambial fan lah chu a zau hle mai a, Reiek khua Mi sawm tut luiah nghafuan vengin an riak a, an hotupa chu Taituka a ni a, an zingah chuan rawlthar pahnih Vuaia leh Bawkkuia an tel bawk a. An nghafuan veng chu an hlawhtling hle a, sangha chu buk pawnah an rep tlar dul a. Khua a thim thut thut tawh a, zanriah eikhamah Bawkkuia chu an sangha repna meichhawm tha turin a va chhuak a, an buk chhakah Keipui chuan buk chhunga mite chu seh tumin a lo chang reng niin Bawkkuia chu a lo zuan thlut tawp a, a malpuiah a seh a, thlang lama hnuh thlak a tum a, Bawkkuia chuan an sangha repna ban chu a kut khing hnihin a vuan tlat a, sakei nen chuan an inchai nasa hle mai a. Bawkkuia thiante chu buk chhungah hlavin an tawm im tlat a, Bawkkuia'n, Min rawn chhan teh u, hei, min pawt thlu thei bik hauh lo a nia, a tih pawhin an chhan ngam lo va. Nakinah chuan a rawlthar pui Vuaia chuan, Khawi nge, ka chem tah hriam hian kan sat vak teh ang, tih leh thawh a rual a. Mahse, an hotupa Taituka chuan, Sakeite sah hlum zawh i inring em ni? I tikawlh ti ngang a, kan phek buai phah zawk ange, tiin a lo chelh a. Vuaia thin han so phut pawh chu a reh leh ta mai a. Bawkkuia mang ang chuan, Ka u lai bul, nang phei chu rei e khaw chhuan vawr i nih kha, mi han chhan hram teh, hei engmah min la ti thei bik hauh lo a nia, a han ti leh a. Lai bula chuan, A ni teh tak e, mau fei ka han zum ang a, kan khaw teh ang, a ti a. Mahse, an hotupa bawk chuan, Sakeite mau fei a khawh hlum zawh em ni i tum? In ti kawlh ting anga kan phek buai nek ang ka tih kha tiin a dang a. Laibula pawh chu a zuai ve leh ta a. Bawkkuia chuan, Nangni chu ni ula, kei chuan ka chhan ngei ngei ang che u. Hei engmah min la tih bik lo a nia, pakhat tal min chhan turin lo chhuak hram teh u a han ti leh lawm lawm a. Mahse a thiante chuan amah chhan ngam turin huaisenna pit dawr tiat pawh an lo nei hauh lo mai a. Buk kilah chuan an innek khawm sauh sauh a. Nakinah chuan Bawkpuia chu a lo chau ta a, a thil vawn a thlah a, sakei chuan a pawt thlu a, lui lamah a hnuk thla ta a. Mahse, Bawkpuia chuan tuipui suthlah kung a vuan fuh leh ta hlauh mai a, sakei chuan a hnuk zel thei ta bik lo va, an thawm chu a reh vang vang a, a thiante chuan Bawkpuia chu a thi tawh a nih ringin an han au a, Bawkpuia chuan, Min chhan tawh rawh u khai, chhan tlak ka la awm e, engmah min la tih chuang lo a nia, a rawn ti a. A thiante chu thehmeh ang maiin an reh leh ta vang vang a. An han au leh a, Bawkkuia chuan, Chhan tlak ka la awm e. Min chhan ngam lo a nih pawhin chemte kha min rawn pe ula ka vit hlum thei mai ang, a lo ti leh a. A thiante chuan an ngawihsan leh ta vang vang a. Reife hnuah chuan an zuk ko leh a, Bawkkuia chuan, Min ko min ko tawh suh u. Min chhan ngam si lo va, chemte pawh min pe ngam lo a tih ngaihna a awm ta lo ve. Tunah zawng chhan tlak ka ni tawh lo, ka thi tep a ni ta e, Zawitein a rawn ti a. A thiante chu Sakeiin Bawkkuia a ei chhunga insaseng tum an ni a. Sakei chuan Bawkkuia a seh hlum a, tui hleuh kaipui a tum a, a thlauh ri bur chu an hria a. Chu veleh bak lengin an tlan chhe ta a. Thim zingah chuan kalkawng an hre thei lova, darkar chanve vel an tlan kual vak hnuah anmahni bukah bawk chuan an chhuak leh ta hlawl a. Sakei chuan an tlan chhiat chhung khan an buk chu a lo bei leh a. An sangha rep te chu a ei a, an dar bel te chu a beng sawi bawi mai a, a lo kal bo leh hman tawh a. An hlau lutuk chu an tap lek lek hlawm a, zun te an cheh pur mai a. Meichher an chhi ngam si lo, thim thamah chuan inchhuih bah nawk nawkin an tlan leh ta a, kawngpui an pawh fuh hlauh a, zanlaiah khua an thleng ta a ni. Reiek khua in an hriat ve leh a zan a zanin tlangval an pung khawm a, Bawkkuia ruang hlawm tura thawh chhuah nghal an tum a, mahse an lal leh upa te chuan A thi a chu thi ni ta se, tunah engmah kan ti thei tawh lova, zing khaw enah a rualin i kal dial ang u, an ti a. Mahse, Haukunga kawl tung chuan naute tut li a mu reng a, In lum a lo awm reng chu kei zawng ka thiam zawng a ni ve hauh lo mai, kei chu ka kal nghal dawn, a ti a. Saifei a hawl a, a chhuak ta a. Mipui pawh chuan an zui ve nghal a, Bawkkuia ruang chu an zuk la ta a ni. Bawkkuia thiante chuan a tirah chuan an zep a, mahse, an inzep hlen thei leh si lo va, Mizoram hmun tinah chu thu chu a darh ta a, a hria apiang tu lung mah a dam thei lo va, Reiek Lalnu thinrim lutuk chuan a pawnfen thul khung a phawrh a, an hotupa Taituka chu, Mipa emaw i nih ka lo ti thin a, hmeichhia i lo nih hi le, kha, pawnfen hi feng rawh, tiin a vawm a, Taituka chu a mittui a tla zawih zawih mai a ni. Bawkkuia chanchin chu Serhmun khua chuan an lo hre ve a, Zawlbuk leh an awmkhawmna tawh phawtah chuan thu dang reng reng an sawi thei lo va, an thin a ur em em mai a. Zingkela phei chu a thin rim zual a, Thianten min chhan rawh u tia au au va chhan ngam lo reng mai chu a ti a, a vaibel dawn a seh keh rawp rawp a, bawhbelah a lawn chho va, Kan khuaah hian keipui hliam sum ruk la tla se ka va ti em tiin a inhrosa a, a haw ta nghal a. In a thlen chuan hmarcha a rawt a, a thinrim chu a la insawh a la insawh a, thiante mang ang au au a han chhan ngam lo reng chu ka han tel ve lo tak chu aw chu ka thin chu hum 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 a ti a, a hmarcha rawt chu ti bawp vek a, a dang a rawt tha leh a, a sawh sawk sawk a. A rawt thleng chu keh ta vek a, sum hmuna a nupui buh deng chuan mi huaisen tak te pawn tel ve anga inchhan ngaihna a awm lo aniang chu a lo ti a. Zingkela chuan, Lo tawng suh, nang pawh kha ka rawn chhu hlum nghal mai ang che, a ti a. Serhmun tlangval te chuan kan khuaah sakei lo tla ve se an ti an ti mai a, an ti ang takin a kum leh buh tuh laiin an khuaah sakei huai sum ruk a lo tla ta a. Sial a rawn seh nghal pang a, tlangval ho phur zia an hriatin lal leh upa te chuan sakei tih hlum hi a rem phah tak tak lo. Sakei huai chu sakei huai bawkin a thlak ngai, thi leh hliam te kan awm ang tih a hlauhawm e, i hnawt mai ang u an ti a. Mahse tlangval ho chu Bawkkuia thiante chunga an thinrim a la reh lova, sakei laka phuba lak hrim hrim an duh a, kar kam an ti tlu ta zawk a. Tlaiah chuan kar pahnih an kam ta a, pakhat chu Serhmun kawtchhuah hmar lam Vankunga pa chul pawlah an kam a, pakhat chu Sadawt tlanga Taitebela pa chul pawlah an kam a. Zanriah ei kham atang chuan tute pawh an inring vek a, tlangval ho chuan meichher an siam lawk a, a fawhkaina tur phuai an met a. Kar a per chuan tlan hmasa ber nih tum an tam hle a, nula rim zai pawh rel lovin Zawlbukah kar puah hun an ngai chang ran a. Chumi zan chuan zan dang ang lo takin a hun lovah ar a khuang a khuang a, putar te chuan Sapuiin dai a vel a nih chu an ti a, Lal chuan zan inah kar pawh per se khawvar hma chu tumah tlan chhuah loh tur tiin tlang au a hautir a. Men lai chuan engmah a thleng lo va, tlangval ho chu beng chhiranin an mu a, an muhil tan dawn tiin Vankunga pa chul pawla an kar kam chu a puak ri an hre ta a, mipa ho chu mualah an tlan chhuak khup khup a, kar an kamna lama tlan liam nghal an tum a, mahse upa hovin an dang a. Zan inah tlang au a au kha lal thu awih tur an ti a, tlangval ho chu lal inah an kal a, tunah tiam rawh an ti a, mahse lal chuan ka thu chu tlang auin a puan tawh kha tiin a phal lo va. Khua lo vara leilung a lo lang tan a, nghakhlel taka za et et an nih avangin lalin chhuah thu a han pek chuan mipui chu kar tual lam panin an liam nghal hum hum a. Zingkela, Vungtawna leh Dozika te chu khawdaiah a rukin an lo tawm a, mipui thlen hmain kar tual chu an lo thleng hman daih tawh a. Kar chuan sakei chu a lo kap fuh ngei a, a thisen chu a baw ten tun a, a hliam a na hle a ni ang tih a hriat a, hmanhmawh takin sakei thisen bua chu an lo ti reh a, mipui lo thlen hmain sakei chu an chhui fal ta a. Mipuiin kar tual an lo thlen chuan a thi bua an hmu si lo va, a kap fuh lo a ni ang an ti hman he haw a. Mahse, an zinga pakhat chuan mau hnah a thisen kai chu a hmu a, a kah chu a kap fuh ngei a nih hi, heta hi a thi ka hmu e a rawn ti a. Zingkela te pathum tlafal ta khan kar an kamna thlang lawk. Kawrte kam hrui hnawk hmunah sakei chu an zuk hmu a, a awmna chu a sang deuh hlek a, chuvangin chhoh beih a ngai a. Vungtawna chuan a silai hmawr chuk tuah a kah a tum a, mahse a vanduai a siamin ama silai ni lo, an mikhual silai a lo keng palh hlauh mai a, a silai chu a tlawlh a, vawi thum a hmeh pawhin a puak thei lo va. Zingkela chuan a feiin a han chhun a, mahse sakei chuan a fei chu a lo beng per a, a darah a lo seh sak a, a thing vak a, Zingkela chu a tlu ta a. Sakei chu a huk tuar tuar a, thawm an hriatin mipui chu an lo chim thla nghal ruih ruih a. Sakeiin Zingkela a bei zel tur chu Vungtawna chuan a silai hmawrin a lo hawlh a, Sakei chuan a silai pial lungah a lo man a, a bawh thla a, a lu ah a seh a, a pet kawh ta vu vu mai a. Dozika chuan Vungtawna chu tanpui tumin a chemin sakei chu va sah a tum a. Mahse an inbeihna chu hrui hnawk hmun a ni si a, hrui kual lo uai thla zawk chu a sat fuh a. Mipui chuan lo thleng thla tawh a, pakhat chuan a feiin sakei chu a han khawh vak a, mahse a khawh ṭhelh a. Dozika nghawngah zawk a khawh fuh hlauh mai a. Mi pathum sakei hliam hma a tlu phung a hmuh chuan Taitesena chu a thinrim hle mai a. Thiante inhliam a, engati nge ka inhliam ve loh? Pawnfen feng tlak ka nih hi, a ti a, a tlan thla nghal a. Mahse, val upa te chuan, Kha, a inseh tir ve dawn, mihring kan re thei lutuk e, lo man bet rawh u, an ti a. Mahse, an inrin loh laiin Taitesena chu sakei awmna pikah chuan a zuang lut ve ta a. Kar khan sakei chu a kawngah a kap fuh a, a ruh a khawih avangin a che tha hlei thei lo va. Taitesena chuan keipui hliam thinrim chu a kawl hnamin a han chhoh sah a, sakei chuan a lo zuan thlu tawp a, a seh ve ta a ni. Mipui chuan an zim hnai tuau tuau a, inral palh a hlauhawm avangin silai hmeh puah ngam a ni tawh lo va, lung leh thingbungin an deng noh noh va, a thenin mau fei an zum a, an khawh fur fur mai bawk a, sakei chu a huk dum dum a, Mipuiin rawl nen haw haw in an chim bawk a, sakei chu hual chhungah chuan tlanna tur lam bik hre lovin a vir kual ruai a, feiin an chhun tluar tluar a, sakei chu a chau ta hle a. Chawngruma chuan, A lu ka chiang e, a ti a, puanin a va khuh a. Mipui thinrim chuan a chinin an ching hlum ta thak a ni. Mi huaisen pali chu tumah thi an awm lo va, mahse an hliam chu a na hle a, a thenin hliam an lo buaipui a, a thenin sakei zawnna tur an lo ngaihtuah a. Dozika hrawka fei chu an phawi thei lo va, ka lu kha tlawh chhan ula phawi rawh u, a ti a. A chalah an tlawh chhan a, an pawt vak a, an phawi thei ta hram a. Chutia an insingsak buai lai chuan Taitebela pa chul pawla an kar kam kha a rawn puak ve leh ta dur mai a. Ekhai aw, mikhual an lo kal a ni ang, sutna chang kan lo hre lo a ni, an ti a. Tlangval an tlan thuai a, a hmun an va thlen chuan an khaw tlangval Kila a lo kap hlum der a. Kila hi phung zawl a tlu thin a nia, khatia mipui nawlpui an tlan chhuah rual khan a ni pawh tel ve a, mahse, kawnga an tlan laiin a phung zawl a chhuak a, luhaiin a tlu a, mipui chuan a tlu tih hre lovin an tlan liam san a. A lo harh leh chuan mipui tlan lohna lam kawt chhuah leh lamah a tlan a, kar chu a va dai per palh ta a lo ni a. In lamah chuan lal leh upa te, nunau leh tar te chuan chanchin ngai changin an ring an lo fan an lo fan a, sar thli a thaw vuk vuk mai a. Nakinah chuan Zualko a lo lang a, Zingkela, Taitesena, Vungtawna leh Dozika te sakeiin a seh tih an rawn sawi a. Khawchhung chu a buai nuai nuai a, a then an tap a, naupang te chu an phi ruai a. Taitesena leh Dozika chu ke a han kal rual an ni lova, an duh lo chung an zawn lui a. Vungtawna leh Zingkela erawh chu zawn lovin an kuah a, anmahni in an kal a. Vungtawna chu a u, an lalnuin a lo hmuak a, E khai, Tawna, a na teh em aw? tiin a lo ṭah a. Ani chuan, Keini chu na lo ve, a na meuh chu kan hnungah khuan an rawn zawn alawm, a ti a. Zingkela pawh chu a nupuiin kawchhuahah a lo hmuak a, naupang infiamnaah chhangchhe pa i lo zuk tel ve a, a pawi mang e, engtin nge kan awm tak ang? a ti a. Zingkela chuan, A na hleinem, ka dam leh mai dawn alawm, tiin a nui hawk hawk a. Maipawl hel an vel a, sakei tur thah nan tiin an pe a, an pali chuan na tuar lo ang maiin an ei thei vek a. Vungtawna chu a lu ah sakeiin a seh kha a ni a, harh takin a awm reng a, mite chuan mak an ti hle a, a lu ruh a seh tleu a ni ang, an ti a. Nilengin fel takin a awm a, zanah nula leh tlangvalin an menpui a, khawvar dawn hnaiah chuan a lu chu na a ti hle a, a thuina in a ti na a ni ang, an ti a. Vungtawna lu an thuina chu an han phelh sak a, a thluak a rawn hnam chhuak pur a, reilo teah a thi zui ta a ni. Serhmun Lalnu leh Vungtawna hi unau an ni a, Lalin pawn dumin a tuam a, sialin a thisen a. Sailo a nih avangin phum lovin a ruang chu kuangah an ur a, a luruh an han lak chhuah chuan sakei ngho luhna a lo kaw phur mai a, sakei khan a lo seh tleu aw zawng lo mai. A hnu lawkah Dozika a thi ve leh a, a thih dawn chuan tumah-in min ti palh lo ve, sakei min sehna hi a na em a, ka tuar lo a ni, a ti a. A hrawka khawhna fei kha Zawlbuka an dah a, tumahin ka fei an ti ngam tawh lo va. Taitesena chuan a mutna atangin, Ka fei a nih kha, a ti a. Mahse, a fei a nih loh zia chu an hre chiang vek a ni. Dozika hnuah zingkela a thi leh a, a dar sakei sehna lam kha a thlawn tep a lo ni a. An pali zingah Taitesena a thi hnuhnung ber a, a puma sakeina sehna hliam atangin a vaibel zuk khu a lo chhuak a, chuti chung chuan na nei lo ang maiin a awm a, a nu in artui kengin a va tlawh a, Taite, a va na lua em ve maw? tiin tap chungin a chul a chul a, ani chuan, Na lo ve, hei aia na tih hi ka nei, a ti a. Taitesena hi a thih thlengin a nu laka a rilru na hi a dam lo va, amaherawh chu tawngkam chhe tak, ka naupan laia i mi ui re san kha na ka ti zawk tih a che anga an sawi erawh hi chu a dik lo. A nu haw hnuin hringtu kut chu a va dam bik em? a ti a, a tuk chawhnu herah a thi ve ta a, a thih hun hi April thla kum 1904 vel a ni. Dozika, Zingkela leh Taitesena te hi an lal chuan pawn dumin a tuam a, vawk pain a thisen vek bawk a ni. Tuna kan ngaihthlak tak Pasal Tha Huaisen Taitesena chanchin ziaktu kha Sira Nunchanga Aizawl Bawngkawn a awm a nia, a chhiartute kha Lalthakima leh Lalrinpuii te an ni. Chuti zawng chu tun tum documentary feature huna Pasal Tha Huaisen Taitesena chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni ta. All India Radio Aizawl atanga puan a ni.